Indian tlangval haria hi London khopuya chengin social media a khoi chikim viau maya azing thomut fu lo po Twitter lama tar langhal zelin Instagram sipai an tiang chi kha ani ve a social media a thlak pholan chu nuam ti ve hle in IG lama po atalna viau maya girls hostel asiam done moti tur khopin nula a follow nema social media khoilovin rei tak a thei to lo ani bermai haria hian midum nula bialnu nein a bialnu kloinen chuan apartment khata an cheng duna a bialnu chu adum ema wangin kamidum pangpar moite ti in a hming a phuasaka a bialnu pon mangai ve hle in anin mangai na hi namle vun ronga wangin adal pha lova an handun ema wang chuan anin kar mangai na po atak thakop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in sum lo shram u tlangval haria chuan abial nu tloi hne na chuan kanu le pate bula kazindona nangma po hi melriat tir che ila tha ang kazin irem ti in andila abial nu chuan lo rem ti in haria chu a in siam hal sok soka anu le pa bula zin chu tumin khabe mulnga tak ni ma se anun ahlim ve khop mai haria chu chuakin anu le pa chena mun lam chu apana kong laka chuan nula pahnih hian TikTok video lo siamin haria po chu alang ve a haria chuan alang ti point shelovin ama ang chia in thuam tlangval pakhat chu mu in andres a in anawang chuan mak ati viau maya mel hriat lo tlangval chu enzui vongvongin ngai that lo na ero anei lova anu te chena mun chu a hlat dawa wangin metro a kalmai chu tha in a hria a metro chu lo ngakin vun ngo meiche pakhat chu musit takin kan omna vela hian masalarim anam hle mai ti in alo fiama haria chuan namdang ani rengin chantina atin du lova chu vun ngo nu thu soi chu mena thlakin haria chu angoi mai maya metro chu ron thlengin haria chu alut ngal vuta anu le pa chena mun chu metro mangin apanta ani haria chuan anu le pa muchak to hle in chuan pui anei nuala minute somthum aliam nu chuan message dongin central junction lama bompuaka thu anron hrila mitin chu lungai hlom hle in haria po athlaphang viau maya mitin chuan an mangai te kholin an din mun chu an hrila haria pon khol dongin abial nu kloi chuan aron khola haria chuan ngai tu em an ni lo chu hria in khol chu achang du lova reilova atumram chu thlengin apa chuan alo muaka ramesa chuan afapa chu lo ngai hle in an chena in lam an pana haria chuan Twitter lama bompuak chu chiarin mi pasari lai an thi thu chu a hria a hliam ringot pomi somnga chuan oma wang chuan poiti hle in a himzinga atela wang chuan alom ruve khop mai haria le apa chuan anin thlengin an then om pitar chuan alo lawm viau maya then oma pitar fel tak nein haria chu anu chuan alo ku a himdam taka aron thlena wang chuan lo lawm hle in apa chuan anin chung security system vel chu an hrila an ina chuan inven himna lampang lo changtlung hle in haria chuan a hriat turang thil chu an zota pa berpon thataka hrilin arum hluya chuan aluta puitling ani ve to awangin anu le pa bula a cheng du to big lova anu le pa chol manga an jin chua don awangin haria hi an in ngak turin an cha a haria pon an in chu thataka nga tumin an uiflin an duat chu a muwa pon lama va in fiam puin nu le pa bula chuan ano pangchiat na ala bo big lova an in buloka an tree house a chuan lonin a chuat a moi to hle ti chu a hria a ano pan lai ngai tu a alung len lai chuan anu le pa in kwa chu mu in a khisuka nu le pa bula chu thamon thlaka ti in a hlim ve khop mai haria te chung chuan zanria kilin nu ber
chuan country house khi pa thiat to ro a thing a moi to si in hliam a lawm ti in an hrila pa ber chuan rem chang atia changin haria chu abial nu kloi chuan aron teksa nu ber chuan tunge ron bia che ibial nu emni tia zotin haria chuan a chang thadu lova pa ber chuan nui sakin bompuak vel kha sap youtuber hovin anron puanga pa ber chuan film khurangai ani hitia soin afa pa haria chu a hima wangin an lim viau maya haria pon khwal thu thang atam don ti hria in bompuak vel chu Twitter lama en atum ve bok atu kania haria nu le pa chu jingma taka an suaka haria chuan thain an uinen an in an ngak dona nu le pa te sin chunga lo kholo rual ang kha ani to lawa wangin ramesh atenu pa pon an fa pa chu an ngai tu to big lo ani haria chuan an ui cho pe in zanri atan mom som mai mai aringa an security system chu zir chiangin an camera da zong zong chu a phone atanga en thei turin an connecta ti tura lo ema wang chuan a bial nu nen in video call in sexting an hrat ve a haria chuan kanu le pa an zin chu awangin keima te in ka omdona naktuk lamaron kalve mai ta che ti in an soma abial nu po chuan ka man vele ka local ve ang tia changin tvn tur chuan an hrila haria chuan an tv chu enin bom ti puak tuan rin hlel chu ama ang chia in thuam kha ani ti a hre chuaka abial nu pon lo fiamin terrorist angin an ngai mai thei che ani tia hrilin haria chuan keima ang deuh ka mu kha bom ti puak tu ani mo tia ngai to in aril ru a ha tran viau maya police lam chuan rin hlel thu hla an man mai ang ti a hlau khop mai social media a chilrum root haria chuan a Twitter account check-in London bompuak chiar tur chu an zonga ama ang tak thlak a viral awang chuan hreom ti hle in mitin chuan bom ti puak tu chu hriat chu an chaka haria school kalpui thin meiche pakhat Alexandra I chuan bom ti puak tuwa an rin hel thlak chu lo mu in he pa hi ka school kalpui thin ani in ka hriati in a tuita mi ho chuan an chia lo in haria thlak chu pholang lolo tura hrilin an tongkam a chelom viau maya haria thlak chu pholangin haria ero chuan DRICK movie recap alo en mai maya a laptop ri chu hria in Twitter lam chu an en chianga a school kalpui thin chuan a thlak alo pholana wang chuan haria chu buai hle in mitin chuan an mention luai luaya haria chuan a buai don ti in hrethiamin a social media chu a lok maka message le friend request dong trovin a hlau thong trana meiche pani TikTok video siam te khan haria chu pholangin a mual pho wa zuala bom ti puak tuwa an rin hlel nen chuan an jacket lukhum le bek thlenga a in anawang chuan haria chu hlau thong hle in laptop chu a khu maka emergency number chu call ngalin ama thatchak Twitter lama an tam ema wang chuan ven himna dila tum ani ber mai haria chuan 101 chu dailin adin mun chu a hril ngal zung zunga social media lama ama thachak tam tak an thu hrilin bom ti puak tu angarin hlela to mek thu chu an hrila a harsat na le din mun chu soi vekin ven him anga zia thu chu an hrila a biak nu chuan idin mun kha a harsa reng lo ingai ti thalo du su hadam tumla social media vela mi thu soya wangin buai du su ti in an hlema haria chu buai tol tolin anu le a thian tha te chu call an tuma tuma khol tlang theilovin ama ring tu anga angai abial nu chu an khola abial nu chu an lo changin haria chuan adin mun chu an hrila abial nu chuan ti theivak anei lo thuwa changin haria chuan local mairo ka omna hian ti in an soma abial nu chuan ka theilovang tia changin khola ti top maka haria ril ru chu hreom hle in harsat na ato me chuan ami dum pangpari pon alo ngai tu alowang reng khop mai
haria ui flin chuan pon lama thawm hria in a chuak ngal vata bo tuarin haria chuan a ko lut ngala a rilru a ha ema wang chuan muthil tumin tlangval pahnih chuan haria chu an chuizuya a bial nu tlo in an cheng dun ti hria in an chena hmun chu an chui chuaka haria nu le pa chena in thleng chuan hre chuak vekin Twitter lama chuan haria chu police ho aya an man masak thei tur thu an tuita mitin chuan ro rena dik chu thlengmol ro se tia au chuak vekin haria chu amu hil theilova a rilru a ha ema wang chuan Twitter lama lut le in adin muna thalo ti chu a hre thiama sa phawi chuan Twitter hi video leak out mai en nan an lo mang lo ti a chiang khop mai zing lamdar ni ani to a haria chuan TV lama a thlak channel thren khatin an tar lang ti chu a hria a rilru ha hle in an landline chu aria haria chuan changhal vatin clinic pakhat atang hian tlangval chakmel do hian aron bia a ipa thisen test result alam thei o vai te tiaron diriamin haria chu a mingin aron kova haria hla usual zelin ama beitum tu an om ti chu a hrethiam ta ani haria chu boy vutin Twitter lama chuan alut le a an apartment chu an lu chuati hrethein a sahim na tura zon mai angai ti a in hrethiama 101 chu dai le in adin mun le ven hi mangai thu chu an thlena police lam chuan kan buai ema tunang zing lam dar hnia chuan mi kan ron tir theilo wang tia changin haria ui flin chuan thom a hrele a pon lam chu bo vakin haria chuan an camera da chu an entika an kongkhar bulami chu mel hriat lo hian spray manga ron kapin haria chuan be atok don ti a in hrethiama kun hiam ngalin pon lam chu uluk takin an thleka mi pakhat palian deuh hi mu in a hlau viau maya in chunglama chuan thom dim taka chhovin an uinem bi rukri phot chu an tumta ani haria chuan an ui chu thom dim tura hrilin flin chuan in hnuai lam chu abo vaka in hnuaya chuan tlan thlain haria chuan a zui ngam lova an ui chu beleu tuarin haria chuan angai ven vata an ui chu thia mu in pen thom a hria a haria chu biru halin ama tha tum tu te chu mieng zat nge an ni a hrelova haria chuan pa taka thi ai chuan biru chunga dam chu a thlang bok haria chuan tlan chua dan tur ngai to in a phone chu an phora an bluetooth speaker chu connect in hla an playa pon lama chuan chua tumin ama lo chang reng tu tlangval pakhat chu a muwa in chunga lut le ngalin ama tha tum tu te chu mi pani an ni ti a hria a thom po dim thei to lovin camera mang chuan misual ho omna chu a hretheya tukvera chuan tlan chuakin misual pakhat chuan a uma haria chu pula tlalutin ram hnuai lama atlan chengala a hlau ema wang chuan tlan chakhle in an then om pitar in chu a thlenga an then om pitar kongkhar chu chum vakin pitari chuan alo hona haria chu thlamuang sotin pi daily chuan engthil nge I chunga thleng ti in an zota a in hru khulna tur chu pe in heria chuan mi pani min tha tum an oma kathil ti ni lova min ring hlela lawm kan ui po an that to tia hrilin pi daily chuan thingpui ka lumang che tia hrilin chaukalam chu apana an thenom tlangval chu ring hlel ruve thovin aru ka chanchin thar ngai thlak atum bok pi daily chuan haria chu metro bompuaka an mirin hlelani ti hre chuakin a thingpui in tura chuan damdoi apol saka haria chu pe in a in mailowa wang chuan angai a thalo tran viau maya haria hna chuan police station lama kalphotla itana thalo mo tia hrilin haria po chuan kalmai atuma pi daily chuan arin to lawa wangin chaukalama alu san le a eng chu emergency da in haria tha tum te chuan pitari eng chu an lo muwa haria a ti hria in be chun zom an tum le ta ani haria chuan ka kalsan mayang che ti in pitari chu an hrila pi daily chuan chemte a tinin police ne na ka pedon che ti in an wawa chutia an boilai chuan haria tha tum tu misual pakhat chu ron tlan lutin haria nen chuan anin sual hrepa haria chu rek betin tha mai an tuma haria chuan a ngonga zain tu bo mang chuan a chulum ta ani
Haria chuan an in lampan le in a chaw to viau maya misual pakhat chuan a thiampa ruang chu mu in haria chu tha ve ngei atum bok haria chuan an in thlengin apa kar cha bi chu a chu vata tlan chu atumin misual pa chuan aron mana haria chu vashrepin a soisalai chu Twitter lama aposa vai helho hi in boi thlak tia trong khumin hreimang chuan che hlum antuma haria chu tlan chia in an tree house a chuan alona misual pa chuan ron lon chilin haria che atum ma chuan thingphel moi chu rapin atatha a haria chuan tranpui du lovin lakata ahim theih ram ani atu kania police lam chuan bom ti puak tu dik tak chu manin haria chuan thiam achanga ama timbal photu Alexandra ipona thil post chu delete vekin haria chuan harsat na kara anu le pa aya poimo an omlo ti hria in amidum pangpar moite ipo athena misual angarin hlel ani wang chuan tumlo dovin milara ni pha ta ani